Pu Chairman, MPCC Vice President zahawm tak Pu Lalthanzara, MPCC President zahawm tak Pu Lalsawta, MPCC Treasurer zahawm tak Doctor Lalmalsawma Nghaka, CLP Leader mla zahawm tak Pu Zodin Tluanga, Kan party mla zahawm tak rual vawiin a lo kal te, party hruaitu senior zahawm tak mi inpe lo kal khawm te, party mipui vawiin hun hmang tura lo kal khawm zawng zawng te leh vawiin programme chawiawm tura chhimtu lo kal zawng zawng te, YouTube lama live a lo thlirtu zawng zawng te nen. In zavaiin chibai ka buk cheu a, vawiin hun duhawm tak mai min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Chutih rual chuan MPCC Campaign Committee vawiin lawmluh hun hun tha leh duhawm tak mai min buatsaih saktute chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Vawiinah hian. Keini ho Congress Party-a lawm luh thar te hi beisei angin kan la kim lo hle mai in lo ti rilru mai thei a, kan la kim loh chhan a awm a. Zofate lawina inpui tiin group kan siam a, forum ang deuhin kan siam a ni. Chutah chuan Congress party-a la rawn kal zel turte innghahkhawmna angin kan siam a, chumi lo nghaktu turte chu kan hotute mi eng emaw zat lo va kal hmasa ula nangnin Joseph-a number-ah ram lo va siam rawh u an ti a, kan rawn kal hmasa a ni. Anni hian chu inpui chu an la nghak a, tunah hian Congress party lam rawn pan tur hian mi tam tak an la inse hmur tuau tuau reng a ni tih hi kan hriat tel kan duh a ni. Vawiin hi thusawi teuhna hun a ni lo tih ka hria a. Amaherawh chu sawi duh ka va ngah si em? Engtin nge ni kan tih dawn ni? Ka rilruah Babulon politics leh Jerusalem politics, Chronicles pakhatna bung 29 chang 11 chhuk thla hmanga 2008 inthlan dawnah MPF campaigners headquarters-a ka nih laia Zonet kaltlanga ka lo sawi tawh kha a rawn lian hle mai a. Amaherawh chu vawiin angah hi chuan chutiang han sawi duahna hun chu a awm si lo va. Kei hi kan host ten an puan tak ang khan zpm party ah khan PAC member ni thin ka ni a. Zpm headquarters tawngtai pawl secretary ni bawk kha ka ni a. Pathian thu atanga ram vei ve tlur mai. Kan ram political system atanga thlir erawh chuan politician fahran lem lo tia han sawi theih mai tur chi hi ka ni a. Party ka ruihchilh ve lova, party politics ni lovin, bial politics ni lovin, ram leh hnam damna politics hi ka buaipui a. Ram veitu nih hian ka inhre ve a ni. America ram ropuiin British awpte hnuai atanga zalenna an sual dan, American War of Independence, April ni 19 1775 atanga September ni 3 1783 inkar kum riat leh thlanga chhung chanchin kha ngaihnawm hi ka ti tawp thei lo va. Chumi chanchin behchhana film an siam, The Patriots film, Mel Gibson-a channa ni 27 June 2000 kuma release kha ka en nawn ngun hle mai a, ka la en kham thei chuang lo a ni. Khami film-a thil pakhat te mai vawiinah hian han sawi lan duh ka nei a, chu chu khawte tak te-ah Pastor Rev. Oliver-a thukawchang kha a ni. British leh America indona a lo zual chho zel a. America ram ropui chu British sorkar atanga zalenna neih theih nan nasa takin an bei a. Chu indona karah chuan indona lo lian chho zel karah chuan kut kuang kuah a thuthluang chunga lo thlir veng veng kha Rev. Oliver-a khan theiin a inhre ta lo va. Tah chuan ni khat chu a lukhum parh a rawn khum chhuak a, a rifle rawn lek chhuak chungin a sakawr a rawn khai chhuak ta rup mai a, indona mual lam pan turin a rawn pen chhuak ve ta a nih kha. Mite chuan, Pastor, nang meuh chu indona mualah chuan kal ve lo ve, hetah kohhran ho beram enkawl turin ei alawm, tiin hnarkir an tum a nih kha. Khami chunga Rev. Oliver-ana a chhan letna kha Zofa Kristian te tan hian chona, challenge, pui tak a tlingin ka hria. Engtin nge a chhan let kha? A shepherd must tend his flock and at times fight off the wolves a ti hmiah mai a ni. A awmzia nia kan hriat a chu, Berampu chuan ranrual te a ven a tih tur a ni ngei mai. Amah erawh chu a hun a zirin chin hnia te um bo tur pawhin a thawk chhuak ve ang chu tihna a ni awm e. Ni e, Rev. Oliver-a rilru put hmang deuh hian kei pawh tlin vang leh fel bik vang ni hauh lovin Pathian khawngaihna avang zawkin Pathian rawngbawla thawkin a vak kual ve thin kha ka ni a. Kan ram ka thlir a, kan ram Lalpa hmangaih ram, Lalpa zawn chhuah ram kan tih ah hian Ching ne beram vun sin rual ten nasa takin tihchhiat hna an thawk a ni tih ka hmu a. Chuvang chuan ka thlir liam mai mai thei lo va, kan ram politics field chu ka dai lut ve ta a ni. Political party a awm hi ram leh hnam tan tia ke pen ngam te chhinchhiahna a ni an ti thin a, a dik hle in ka hria. Political party a inziah luh tel ve hi ram leh hnam tan tia ke pen ngam te chhinchhiahna pakhat a ni. Ni e. Ram leh hnam siam that hna hi luhchilh rap ngai a ni a, kan Pathian ngei pawh hi luhchilh policy hmang thintu a ni tlat. A vei siam that a duh he khawvel hi van chung sang atangin vei takin a thlir veng veng ngawt lo va, Lalpa Pathian hian a neih chhun a Fapa Isua Krista hlan rapin he khawvel hi siam tha turin a rawn luhchilh riap mai zawk a ni. Chu Pathian policy chu Zoram Kristian te hian kan zui ve a, kan vei he kan ram hi siam tha tura kan ram rawngbâwl hna hi kan luhchilh a pawimawh hle a ni. Kristian Labu number 259 na, Aw Isu Lalpa i rawngbâwl min pui la, kan ram ti mawi ti thianghlim an tih kha ka inhlanna hlapui pakhat a ni. Zpm party atang hian June ni 29 khan ka bang a, vawiinah hian Indian National Congress ah ka lo lut ta a. Congress party a ka lo luh chhan chu kan ram leh hnam damna leh kan sakhaw himna tur hi Kristian Pachal, Alan Octavian Hume leh Umesh Chandra Banerjee ten 1985 a an din Indian National Congress ah ngei hian a awm a ni tih ka hria a. Sakhaw zalenna leh hnam hnufual te ngaihsaktu party Congress Party ah hian phur takin ka rawn lut a ni. Hetia party chhung a rawn luh ve takah chuan ram ka vei ve na zawn atanga ka rilru awm thenkhat tawi te tein kim chang lo takin han sawi kai hram kan duh a. A pakhatnaah chuan kan sakhua a him a ngai. Hindutva movement chungchang hi Kum 2006 BD ka zirlai, Hindu philosophy chungchang kan zirlai atang tawh a. Mut mawh hnar mawh a nei a ka lo vei ve thin a ni a. India ram Hindu lalrama siam tumna hian nasa takin min chim mek a ni. Chutah chuan bjp party hi an hmanraw pui ber pakhat a ni tih kan hria a. Chu Hindutva movement chu CAB, CAA 2019 te pawh kan ti thei ang chu te leh UCC, Uniform Civil Code, te nen pawh hian a inphiar zawm chuat vek a ni tih pawh kan hria e. Kan sakhuana humhim tur leh bjp leh a thawhpuite thahrui chhat tur hian bjp nena inphiar zawmna nei ve reng reng lo Kristian te pachal Kristian pachal te din nge Congress party hian rorelna a chan leh a ngai a ni. A pahnihna ah chuan Land Reforms kan mamawh tak zet mai. Ram leilung a chhan bel tawh si lo va, mihring lah kan pung tulh tulh mai si a, geopolitics te hi kan buaipui tak zet a ngai ta a ni. Chutiang karah chuan ram chhungah lah chuan mimal ram zau pui pui nei thluah mai, mang tangkai tak tak si lo an va tam si em? Ka thil tawn pakhat sawi lan tel ka duh. Kum 2013 khan Tuirial Airfield Pastor Bial huapin camping Airfield Vengthar Kohhranah kan nei a. Eizawnna mumal nei lo avanga zu zuar te pawh kem a rawn lut ve a. Piantharna te an chang a kan lawm hle a ni. Kem chhuah hnuah kan han kawm zui a, eizawnna kawng dap tur te in, kawng dang dap tur te in kan han fuih ve bawk a. Chutah chuan kan han titi puina ah thlai hmun te siam ula, Aizawl dai mai a inawm a, thlai hmun siam pawh i eizawnna tham a tling a ni tih te in thurawn kan han pe ve a, chuta min chhanna chuan min ti beidawng khawp mai. Kan chheh velah thlai hmun han siamna tur ram awl a awm tawh lo. Mimal ram a ni vek tawh an ti chuai raih mai ang. Chu chu sawifiahna pakhat chauh a ni mai a. Kan ramah hian land reforms kan mamawh zia hi a chiang tak zet tawh a ni. A dawt lehah chuan social moral reforms kan mamawh tak zet mai. Kan moral a corrupt lutuk. Kan President zahawm takin a rawn sawi kha. Natna chi thar thluak a sum lut nana in kan ram a tuam nasa em em mai. Chu sum umna avang chuan kan ram ngei pawh smugglers leh drugs cartels te paradise ah a chang lek lek ta a ni lawm ni. Sum umna leh corruption ah hian ka fihlim dawn a ni ti tlat ngam ten kan ram hi an hruai a hun ta a ni. Power and electricity ah intodelh kan mamawh tak zet a, transport and communication, rural connectivity thlengin hmasawnna tluantling kan va mamawh em? Educational reforms phei chu sawi lo a leng a ni, sawi tur a va tam em? A dawt leh ah chuan economic reforms kan mamawh tak zet mai. Kut hnathawktute dinchhuahna tak tak hi kan buaipui a ngai ta a. Congress Party-in NLUP hmangin nasa takin hma a la a, mi tam tak eizawnna ngelnghet a lo siamsak tawh a ni. Mahse, a la tawk zo lo tih kan hria a. MPCC President zahawm tak Pu Lalsawta policy changpuina hmang hian kan ram hi chhanchhuah a ngai a ni. A tawp reuhna atan chuan political reforms kan mamawh a ni. Ram rorelna a dik loh chuan ram a tlu chhe thin. Pathian duhdan zui chunga kan ram hi siam that a ngai a ni. Lal Isua zirtirna laimu pakhat chu he khawvela Pathian Lalram din a ni a, Kingdom of God here on earth tih a ni tlat a ni. He khawvela Pathian Lalram din. Chuvangin kan party ina kan inghahna thupui Party office ah Golden Hall bangah pawh kan tar. Amosa bunga chang 24, Nimahsela, rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se tih hi inngah nana hmang tlat chung leh a taka thlen tir ngei turin he kan hmangaih Zoram hian Zoram Congress sawrkar hi a mamawh a, Party President zahawm tak Pu Lalsawta That loh thei lohna bawm hmang hian he kan Zoram hi siam that a ni dawn a ni. Pathianin Pathianin kan ram leh hnam malsawm zel rawh se ka lawm e. Ngaihnawm hle mai a.